kumsom thuma upa nutlon tlai thabe pa ngai tak sila ichu apasal pahni na Dinesh Kanwara le anfa pakhatinen kat gora khwa Chhattisgarh mi in loin an khosa a November ni sompanga kumsang ni somni tlailam khan sila I mobile phone chu ron ri in a phone lak tuma an enchang chu apasal Dinesh Kanwara ni ti ashingal fatin rang takin a chang ta wata phone atang chuan apasal chuan sila khongei chanchin thalo de mai kan nei thutania ti in ron shil ngal molmula chutianga hlo thon mel tak maya apasal oka asha chu ama po hlo thon na ina man ve ngala sila I chuan phone kal tlang vekin kat gora bastana a tho chu shil ve in engthil nge ni ta iwa hlo thon mel ve ti in alo zot let wata chuta apasal Dinesh sa chuan khoya ma local sonso karon hodona ina lo omro kapate fapa in accident atok pal hlo maya chuta chuan kan pahnia kan kalangai ti in ron shilta ani sila ichu apasal thu soi chuan ti boita hle mai heti lai tak hian an ina tanga kal chuak to in korba lama kal tumin an veng kat gora bastena an omlai me kani a chutia apasalin khoya ma kal lo tura ati taksia chuan atum dan chu thlakdang lam le in an in lampana ho chu atum le ta zoka heti lai hian sila ikianga hian a thiante pahni dan sri le mina ite anom ve boka sila ichuan a chhati hnena chuan in lama thilti tur poimo a omle thut awanga hon le atum tho chu shilin an kaltumna korba a akalve theidon lo thole an pahnia kalmai tur chuan a shilta a ma se chanti pahni chuan lo hnialin thil engi mu hote awanga kal I thul phale si chuan kan thil ro man lo siam sa zong zong po ati boy zo vek dona sinti in kal turin an la thlem tang tanga ama iro chu a chanti thu zom mai chu tumbik chuang lovin in shilo ani hi ton lai hian ka pasal Dinesh a hian thu hote te mangin ka chunga thinrim na azong fawa engi mo hleka minrin helna ani zel boxi a chuwang chuan in lama ka hon le ri phot lo chuan nu pa in ti thiam lo na bok kan nei le don ti na ani a ka tor pe to lawani ti in a thian te chu a shil ve boka a thian te la chuan chu tiang mishing te chu engtin ngei pui the zoka ani po hi then vele to mai ro ti in an fui kwal vela chuta sila I chuan chutiang ani ringot theilo ka hmangaya a hlo po hi tlem hlem ase min hmanga itlata hetiang pasal hi chu katan mole har satak ani ang ka pasal masa khachuan ka thu soi reng reng hi thu taka min lak sak do ngai lova tona ka pasal Dinesh sa ero hi chuan min ngai poimo in ka thu soi te po hi adong song thiam hle the ti in a thian te chu a chang ta a thian te chuan ngai ne april ro deuh puran chung hian I pasal laka chuan ilo tuiralta ani deuh ber chu a tin an nui ho ta dardara nupui chuan kan pasal te kan mo hunatama azong zonga an thu zom tur ka ti na ni lovin kan the chin china nu pakar boruak chetor ven nan an thu te po kan zom thiam tola chuwang chuan korba lama chuan karon kal velo mayang lo vokal mai ro te in sila I chuan a thian te chu a thla filta ani sila te in lo hi kat gora state bank bul mai ni in apasal hnung zok Dinesh anen hian fapa kum thumi an neya sila in a thiante basten atanga an in lampana a hosan hnu tlailam dar nga vela an chena in zo thlengta a kumsang ni som paruk khan tuna apasal nen hian in nein kan tarlantak ang khan sila I hi pasal masa then to ani a pasal masa zok Mahesh Mahanen kumsang ni som panga a rei po in nei lovin anin then le a anin thena tanga kumkhat nu vela Dinesh anen hian in nei le in truck driver ani a an khwa kat gora le raipur in kara lungal thei phurin supply a thiar thin ani hetia sila in a thiante akal san hnuwa an in a thlen hnu loka a pasal Dinesh apo ron thleng ve ngalin lau thong le mang angti hria tak hian in chunga lu ma in an in bathara dingin anupui sila I chu kau tor tora chu vele sila I chu a pasalina a kau thoma shat vele kongka awa honnak chuan a pasal baka naresa a pasala pateya an kot kai mai ding chu awa mungala Dinesh chuan sila I chu thildang engvak ma soipui lem lavin a pateya fapa rajuan to swala to na hmuna kaltura in bua sai tora shilwatin an kalna tura po bolero motor a hayar tho a shilngal molmol boka ti chuan a pasalin man mo tak le hlo thon mel tak chunga in bua sai tura ati awang chuan sila I po chu in bua sai ngal ta zungzunga an fapa kum thumi ero shwai ve chia an ngai lo awangin an chen om ti hne na da in an kal santa a ti chuan accident na hmun nia an soilam pan chuan
bolero an hair mang chuan an chuak ta wangwanga bolero hi Santos eda fana khala ani po hi an hmelshat nai vai tak ani nge ani thui po an tlan ma in ram hnuai an thlenga an tlan sela kilometer som thum ber an tlan tia dine sa chuan driver Santos hnena motor chu tiding wat turin a shila driver in motor ati din fel hnu chuan dine sa chuan anupui sila I chu engemaw chuan lam siamin motor atanga chhukveri turin a shil le a sila ipo apasal soyang chuan motor atanga chuan chhuak ve main akianga apasal omvering awangin hlothona chang po shelem lo ma se chutia motor atanga achuk che atia dine sa chu voile khata ti danglam angmaya omin anupui chu thinrim em maya melpa in kha chen kha minbum tiro chenom khoweng le nangma hrichiang tu ten ikhosak dan song hi min shil vek thina sin isim ve mai ringin ka insum changchanga nimina po prakash nen inin hmutiro kathushia the adikem soiro ti le sila ingonga re chu rwal ngala sila ipo in hlothona lian takanei apasal hian akhosak dan shimia lo tura ngai laya alo shevek mai chu makati hlemaya ka hmangai em chia ma se nang chuan itak samhmangin min phatsan si ti le motora rotbung ada achula in alu avota ngek maya voithum vela wak nu chuan sila I chu ni khoshelavin le atlo thora annu re laute aboral suita ngalani sila I an thalai hi an chuan bolero khaltu Santosan alo hmu ve wangin dine sale apatia chuan poisa tam tham tak pe in an ma ni chanpui ve zok torin an som zui ngala ti chuan ruang the thang dan tur an pathum chuan an ngai to hota a ruang chu motor a hlangin hmun fian real rem chang an dap zela atopa chuan mi puite po ina an tlo po zen lo na hmunia an ngaya chuan leilai khwarin ruang chu an phuma an phum fel zo in an chen lam an pan le ta ani sila I pasalina tha atanga nili hnu November ni som pakwa kumsang ni som ni aron her chhuaka lo nei tu pakhat ran tlatira kalvel chuan akalpa a zunram thar tura thingbuk lam apan na lama leivung la tharlam tak atanga mishing kotron lang chu awa hmufu ta hlo maya athil hmu chuan abara khaina phuna salhe mai athil hmu le tonte chu rang taka veng chumi te ashatir hnu in Bengo police station lam an shatir ngal boka Bengo police station hi thil thlenna hmuna tang hian kilometer som panga vel hla omni in police ten an thudon bo zui ngalin ruang an hmuna lam chu wapan ngalin an ba thlen chuan alorim cheto hle nge a ruang chu police ka iswaina hnuaya le atanga hai chhuakin meichia ani ti sha chho ani a athom hno hli sak vek ni in chung athom hno te chu arwang an phumna atanga hlalauti a police tamte hian muchhuak bok ani Bengo police station interest inspector SS Patel ka iswaina in ti tur sang te anti zo hnu in ruang chu postmortem torin thon anita a hemi chung hian police lamte chuan khochung mi te athe dan danin thil thlen dan chungchanga hriat an nei le nei lote an zot zela ma se mason an hmolem lo me cherwang an char mel athla an lak sakte an han hnungel po in tuman hmel shat oma in soin omlawa twal chung chanchin bulama te athalak pho chhani in chutia chanchin bulama athalak an tar chho chu vanei thlak takin a thian no mina I chuan lo mu fu hlovin a hmela chuan a thian no sila ingi ni na she ani November ni somni pakhat kumsang ni somnia mina I chuan tu ti an shat mai la me cherwang an char chu a thian no sila I ani mai thei tho inspector SS Patel chu officer vakal chilin avashil tangenge a mina I hian a thian no sila I chu kar khatliam ta atanga a hmungai to lo thu a shatir boka police te chuan boral ta sila I thiano chu an thala kol le athom hno an hmu chhuate chu an lo entir vela chu vele mina I chuan police te hna chuan November ni som panga kumsang ni som hnia anin kom ho thu le athom hno te po hemini hian ha ani ti in police te chu thil omdana shilta veka police lamten mina I hne na tanga an thu shet bo zoin in lama apasal om dine sa chu biak tumin ma an ngal tawata ma se phone switch off awangin an bethei mai lawa police lamte chuan apasal chu thil thlendan chungchanga ahma sabira thil omzia zo fian nei tha a an shet awangin biak po an tum thena ma se an betlang thei mai lo police lamte chuan kongdang dable in sila inu le pa te zok biak po le tumin ma an la le a ma se an ni chung kwa hian an fanu sila in dine sa pasalatana anei dan chungchanga an lung oil awangin an fanu chu an lo tui thlar to hi alo ni a chuwang chuan arwang po an hlom thei don lo tho police te hi an hriatir te boxi a
chutiang ani le tak zela chuan sila I ruang chu police te kai hruaina in halral anita ani sila I aboral nu atanga apasal dinesa omna chin hriat lova about de mai chu police lamde chuan rin helna lian tak an nei chhota zela mobile location atanga an chhuila in a in thlak deuh chen box inen police lam tan po rin hel lo chi rual ani to lo ti chuan crime branch lam ten thei top chua mantuma an zon hnu in November ni somhni pathum kumsang ni somhni khan Korba district chunga chatia khwa a dinesa chu man ani tangenge a police te hian an man hnu hian anupui sila I thina chungchang thowa ama chu mo phurtu ber ani tho apuangta ani dinesa hian police te ma hian anupui khosak dana alung oilo thin tho soin ani nei atanga ri lote a mi padang ne na anin kop thin tho mi ka atanga hriat fo thin tho te anun dan chuan sim hun an ei ve mai arina wanga aril runat na po tilangai lo angin a in soya fa an nei hnu thleng po in a thil thalo ti hi asim do lo ani ti in police te ma hian a soi chuaka ton chuma anupui atha chan po a thian nai tak pakhatin anupui le an kho then om tlangwal prakash anena a hmu dun fo thin tho dinesa chu ashila a thu hriatin ama na satakin hong nein kumtel fe a thenrim na tilang lawa om chu in sum zo talavin apatia chu thil om dan le ni dan song song shil ta veka an pahni hian rom mana siamin sila I chu hroi chhuaka thatamai an ni tho police te ma hian a soi chhuak ta a he twal thana thuboya hian article zathum pahni na zatni pakhat na tlo chana thuboy ze aloni in dinesa le apatia baka bolero driver Santos Yadav te chu man anita a November ni somni pali kumsang ni somnia kota shwaini in hemini vek hian katgora jela dalu anita ani